Pasal tha sang ruma bung ni na ziak tu Vincent pachuau pasal tha thera chunui hakin ekhai naw pangkol rong tak chui ni don hi a pasal tha deng thera hian ka tum to ka hlo cham ngai lo ti in a in hera kongkalam hoin apen ngala ron hoilet lein loin pela naktu ka kan chuang hala tia a hoilet le chi chu pasal tha zakhina ron lu chi nen anin toka chuna mela mu chuan thil tha thiam ngalin ekhai upatrial do kana ron tir chawani mo enga ngal tha seng thon turen ron chu du jok le a han ti ve ngal maka pasal tha thera chuan engtin ma chang lo chuan ti to chuna ikal teng tina chuak ngala chuna po chuan pasal tha zakhina mel zak chung chuan azui chuak ve mai boka an chuan hu chuan hne mi chuan oi ke chu ka hlawe mai kha pasal tha min mel dan te kha kapa min kaltir mi asuo ati ta chul maya pasal tha zakhina chuan e khai ne mi hlau reng reng su nangman ka kalenge itiani ngot lo chuan khoyama an hnuk lui lo to pangcheu ma se ni enge moti chung chu thingphur point chuak lo angche alo tia ne mi po atha muang huai ni hian alang pasal tha thera te chuak ta po an thlen ma dewa dingin chuna chuan pasal tha ikir le mayangu ama berin ki ratum to boxi lo trul hlek lova buena ring kan rolun mai donin ka ria a han tia pasal tha thera chuan khai I hlau ta mai lo aman ho du lo ma se kan shui ho tho tho alo ti tlat thunga chuna chuan pompui lo viu ma se an ho tu pa berin chutia ati tak tlat sia wang chuan engma asoi zui du talofa an thlen chuan zanria bar ahun ta bok nen zanria te barin an bar khama vai belte an pakle tal nuwa zolbuk laman pan ve ta ni zolbuk an han lut chu valupa ringayan lo chiu awin an khuale eng titura local nge an ni ti ta chu a han zon ngal zunga ni point thata ka changin valupa ringaya chu a han dinga ole hei zanina mim bung lama tangin khual kan neya kan zolbuk danangin khual buan po kan nei tura ngaila leng hon hun lam ngak lovin tuna kan tran mai don ani a han ti ta dapa chuti lai chuan ke sang ate ho point bobel anron bolium ve chi bok por thanga chuan e khai khual vorturan omani mo mong pentor khopin vorila ni mayalo a han ti ngal lunga tlang val ho an lo nui dar mai valupa ringaya chuan khaile khual lama tangin tunge ron chuang ma saber don chole a han ti chuan chuna chu aron ding chuak ngala mong kon fiam thu thiam cher pan hleng hlong kap thianga chu ron ding chuak ve ngalin khoi nge mim bung wal chu nu thloi thuami kap nim du khopin vor nekila ni melo a han ti ngal la tlang wal te pon lo nui ham mai valupa ringaya chuan khaile in ring mo tran ro le a han ti that rual chuan kap thianga chu akang ngal lop maya chuna chuan tha po tho mang si lova chutia kap thianga kang ngal lop mai chu makati ti a hriat hle kap thianga chuan thai tho do ne motia ka kang sul der ani khale ti te iti thale te ang han ti chu zolbuk thoma thadar dar kher mai valupa in khaile ti le rual chuan antang dun ngal phat maya chuna chuan phoi vok tumatha a tho do na piangin kap thianga chu among ti povin alo op niam manzi maya chu ta le kap thianga chuan kharo kema kap thianga mong kon sai pado ka thapui ma ding zo anom ngai lo tin voi tur khopin trana han la ve ta chuna chu sang taka akang no done moti na kalain a cheloi chau ringot maya kap thianga chuan ifamole o min thapui kan tho te chuan lo kang lui ve ta chemo a han ti chu chuna po nui chua khu mai chuti lai tak chuan kap thianga chuan
khap ni ve la sang tur hian a phoi kang ta thut mai ama kap thiang a berber chuan akang chiang lutuk kap mi chaka hian ka phoi kange tin atlan kul ngal pu puata mong kon tlangwal te pon nui dar mai ani a tho thum na an han tran le don chuan kap thiang a chuan ngoi te u ka pe to ngang lo chu ba ka min rul palang ti khan du to kang u ti na thut na lam pan hina kala a thu zui ta dai maya ti ngai na dang om to hek lo valu pa point nui tha chungin ole midang ron chuak le mai to u ati tangota pasal tha thera chuan kap thianga fiam thu ne na acha kual vel chu alo ngai thei mang tlat lo ron ding chuak ve in khoi nge buan tlak deuh kharon chuak ula khatiang hau huk ang maya phar kual vak lo tur kha a han ti deuh khera zolbuk chu are ngal thap mai por thanga chu rang lu tu ka ron ding chuak ve ngalin e khai mim bung khoti mim tu berin yang mo ipian tro reng po pudara thir den sual ang tro mai ani khale a han ti lang chi an lo nui hak hloma buan tuala chon an in din sil taran mai an puan ven konga ve in chalin por thanga chuan tang na saro kadim don hau lo chenia ka vor to ta chu an pa thei lo zui zelania a beng bula han ti su pasal tha thera chu alo rum hut ringot valu pa in khaile ti thot rual chuan an tang dun ngal phat mai pasal tha thera chuan vor ngei tumin thapuya han chua ma se mi buan lai hi chu ti maya vor chi ani tlat lo sir tluk puya tum la in alo in dai khal man zel mai boxi por thanga chuan changle deute itha rui imong ko bulai che kol kha han mang chuak la a han ti le su chu pasal tha thlera ngai dana ni tatlat lo alu chu han thlebaka por thanga bek chu arita bap mai por thanga chu na aya nai na han taulet vesak mai chu pasal tha thlera lu po a hai deuh chak mai chu mi rual chuan por thanga chu han tang mal thuta pasal tha thlera chu kang nola por thanga chuan na zet hian a han ngata rang takin a choi le ngala chu tiang chuan a zone in voili ngot a choi na ngat le thina du to kanga me chuan pasal tha thlera mel chu nel om lo treu takani pasal tha thlera mit meng dik lo chu valu paringa ya chuan muin ole zanin a tan chuan du to kang o kha kan khual te kha nula han rim pui to aron ti ta ka chuan tlangwal ho po nula rim turin an chuak ta sanga mim bungwal ta chu nula rim turin han som ngel ma se an ho tu pa ber chu alung oi lo ti an chian ema wangin tuma an zui ve talofa bo bel bo chuakin ko chuala man pana pasal tha thlera chuan khami hring khala chak lovang atile ngal thi naute ero engma soilovin an ngoi thap ringot chuna chuan pasal tha engtin nge kanom zel don kan mi hruai tur berla khan let atum to si lova ruam man na tai nen a han tia pasal tha thlera chuan a chang lok lo lungdo a chuan thu in nuailama bi run maya rondak chuakin naktu ka hotur angin kan chuakanga ma se he khu hi kan hlat lovang kan mi hruai ho tumpo kha nulania thingphura ron chua hun anei ngei don chu kan lo chang don ani tin zan ina ka buaina pakhat kan bi zui boka khatiang ta kamin ngai nep tu kha ka en liam mai don lo a han tia an auta chun ngoi thap maya an ti tur chu an phur vak lo ani mel lungdo a enge mo chen an thut nu chuan zolbuk laman pan le ta ni pasal tha khuang ru ma point an mi khual ta chu aring hlel deuh nge ni amel uluk thei hle mai tuk chuan an bar lai chuan pasal tha thlera chuan voin lam chu kan kholam kan pan to maya ngai mel kan mi hruai tur berla in kan ruala akir ve thei ri lo thu a soi miu mai sia a thei hun nga ka cham ve wang ngot la chu kholama ngai tu ngai atam ve boxia a han tia pasal tha khuang ru ma chuan ani mo tluang takin kal to lo ti ve in
tuk chuan bar khamarei vak lo an thut muan le hnu chuan an chuak zui ta ni pasal tha thlera chuan chuna kan mi hruai tum berte khan kan chuak to ani ti an hriat ve nge hi tha in ka hria ti to iwa mule zok te tin pasal tha zakhi na te in lam chu an pan le ngala kongka chuan dakin in ommo tin an pen lut ngala zammu ka chuan alo mel ran maya pasal tha thlera chuan hne mi chu melin nula kan ruala kalitum tak silova chuan kan kirle mai dona ipa hne na thu hril du te nei dam dap hiana hantia thang hne mi chuan kadam ti hi han hril ula atok mai minron ngai ven du to su se lo ti makin pasal tha thlera chuan nui hak pa hian vamakte top don ve a hantia zammu ka chuan in sai turin sai zo chuan in kal thei to alo ti mak maya pasal tha thlera po meng rum ngal al hle engma soi to lo chuan an chuak ta ko chuala man pan chu aphun na sanang nang kher mai ko chuan thlen don chuan por thanga ta thian ho nen an la in tok zui le ngala pasal tha thlera chu ain sum zo lo teu kher mai por thanga chuan khai kha nangni ho chu kholam panin tum nge invain akur ve a hantia chuna chuan nia hei kholam kan pan to mai nge samreng chu du mai la kholama ti tura tam ve boxi ni alo ti ve thuaya light lora pek chuan khai hei in pasal tha chu ek chukin sum ang tro mai la ni chuan ti na nui huk maya pasal tha thlera chuan arun mel kher mai ko chua tanga in thenin ke ranga chuan kha an pasal tha kha lung oi zan lova chuak awang ve a han ti phong maya por thanga chuan ni zan lam kha nala ti thin ur dewani mi han tau kher lo se chu kadim ve deuh tur hiania tin anui huk maya in fiam pa zel chuan kalin an zau pui po anin pal thleng ve maya an bu te po in kong alo thleng don to ti an mu chuan por thanga chu han kuk ruin sangoi run so in bu chu va thave bitina i e ki phum telani lo mo han ti in sangvunga chuan phum mai lo nang hi ek le voilam te vai lo fun ti lam te hi ilam chu ka reng mai i mui po avai lo fun zo vek to kha a han ti chu an nui puina sakher mai heta tang hian lai tlora phe chuan mui vai lo fun pora ati pha fo tarengani in rikual vekan ni awangin por thanga te thlama chuan an lut khoma reipon la thu man lo me chemang ang out home an theta thongal suawin an thom hriat na lama chuan an duk ngal pur maya thom lo chuan an thleng trep tia mi pahan in ro saka kak thom an hrezuya an man mo zual so mautluk thumvel an tlan le chuan an pia thlang lam deuh pu chona lo vaw rula pu chona le savom lian zet mai lo in ma chon chu an muta an bul mai a chuan pu chona fanu soimoi lau khur bap chu an hungal bok lai tlora chuan pu chon lo zam mi su kha mongkon tumpang chal kalo thlenge ti in atlan thangal buana a thleng thla trep tia ain chui khuta alum ta chiam mai pu chona chu del thuin savom ding ur lai po chu an nol thal top maya por thanga nui zalu tuk chu aku khiana ku roi maya ni chu savom la chuan nol thluk chu alo du vak lovanian rang taka tho chuakin lai tlora tho chuak ve chi chu abo tamai lai tlora tan ti ngai na dang om to heklo a beng le benga chuan lo manin an in nor ta triang mai le savom point ti ngai na vak shabik heklo lai tlora tan la chet zui le dan dang vak awm bik chuang lo a chel tu tha in a ne shima nilo phaise chu a se fu thei hian o masin lai tlora chuan khoi nge idu tak ani mo ti in thapui thoa a han nor ta ka chuan savom po chu atol ta zot mai a thian te chuan pui ta nge po ti lo chuan an thlir thap maya savom thom po chu na hem takani ngiau kung upa ve to tak bul anor thlen chuan ngai tuana nei thar thut ni om tak hian lai tlora chuan alama a han phi le hruya
nhiều cú ngã chuan richor khopin a han tau tir bur mai chu savam po chu alo in ring man big lovaniang oi kanu ati chuak thot velo chau ani voi nga voi ruk lai a tau tir nu chuan savam po chu atal nep ve ta dewa por thanga chuan amita khan chil chakro anara sero ti na lo nui uar maya lai tlora chuan nui sup pa hian a savom chel lai chu tau tir le chorin a chel na chu a thla thuta rang zeta a ngonga chuan ko in a thei to panget le re ka tran a han khole ta tak mai chu re vak lova savom po chu azal ti ta der mai ke sanga chuan lai tlora chuan a tha a mang tam to in a ha khat to ti sia in tiru izu pui to te ang u ti in an pan thlata por thanga chuan tlora lo in thiar fi hlim ro le han ti in lai tlora po chuan a savom re lai chu the thla topin pia dewa chuan a thua a tho hal mai savom po chu alo la thi bik lo ron chele thu a train tho chu le han tum chu ke sanga te pathum chuan an han saron tak mai zong nun na pasari po nei se damzui na chi ani to lo a ngong chu avun chete in a o ti lo chu a chum thla muai mai ani pu chona te pa fa po ron nai ve in an savom tha ruang chu an han bel chianga sum sari don hello ni a savom sa chu chanin an chan zo chuan thlam lama an thiar chowa por thanga chuan khatia savomin ku bedroom mai khachu a khoi zo nge savom ti po hriat sanin har don alo mole nang hi tumpang chal inti to lovin mong kon savom inti to zok te email nen point me zok a han tia sang vunga chuan le ngot thin cha hian mong kon savom ti chu fa anei huna afa pa in ron in chal zok ro se alo ti ve khau thunga chu mini chu engvak tho zai po anrel to lo por thanga te thlama chuan lai tloranu pui nei lom na sa tur zonga chua lam hlir soin anti ti su ringot mai ani anti ti mol lai chuan wawa sakhi aron huk ta pam mai sang vunga chuan saku chan pula ni chu lo ti ngalin por thanga chuan kaka thel lui le mai tur si nang han ve zok te ikutangil zok alo ti tlat mai sia midang poin an nor ve tak tlata chuan sang vunga chu asilai nen aliam zuita tuibur muam da ni vel aralang ti a chuan silai chu apuak toi ta tak mai por thanga chuan afu kan ngoi ru na hi kut ngil deuh mai ania mautluk ni vela hla afang mir po hi alua aver sat thei hi lo masin a han tia lai tlora chuan avahan oi om lo tak fang mir te chu ka mi po ni lo chuan alo ti hluk thunga chuti lai chuan sang vunga po sakhi chal po bahlat zar chung chuan aron chove naka thamaron thlen chuan leika ke uri dopin kha saku wachan ve to ro aka katum to ron ti lutin an lo nui tha mai ni in suka chen ve lang ti a chuan ke sanga te ho po kholam panin an in zui ho ta dama por thanga chuan kan tlora savom chai zet khachu amu nomin mitatlai kher mai kalo hlau thon bere ro chu chung puinu loilu atum nai to boxia avai lo fun kha alo hap thak sak dai mayang ti ngut kha kalo ngai tua a han tia sang vunga chuan nang la hi vai lo fun hi itireng maya a hlun na hi iman viau big ni tur hiania lo ti in por thanga chuan khai kan ngoi ru na thin hi o mi patan vai lo fun hlut zia hi i hrelo emoni le i vai lo fun om na kha mam thlapur mai se i pian moi lo tur zia kha han ngai tu ate mi pa min sei moi tu berani hi tha de wasin thlasik lai le ni pui lai a pian mangla a in ang na hek lo a han ti dua lai tlora chuan vai lo fun porani ngai to la thang lo ti ve du tin an nui hama an hriat lo karin kot chu an lo in chir thleng der mai le nga kot chua chuan zamua ka
hel kam nei ti hriat takaram lam hoya lo ding wang hi an hmuwa sang vunga chuan kha muaka iril ruwa buai mel ve a han tia zamua ka chuan ani nemi thingpura lo ho har ema achin kan bi deuh mai mai ania alo ti ve maya kei sanga chuan zamua ka mit menga chuan thil dik lo a om ti hria in muaka imit menga dik tlat lo nemi chuan khoilama nge thinga phur reng reng aron ti ve a zamua ka chuan a soidana kha chuan ko chu thlang lok kho kher kung din na thlang dewa thing ro hual ka nei ati in a soya ka zup kalin tuma mu ka nei boxi lova tin ngai that lo mel takhian ram lam chu a thlir le wanga ke sanga chuan ti te izubi thale chin te ang ti in a thian te chu lo ngak lok turina han tia zamua kanen chuan kho kher kung om na lam chuan panta an thlen chuan thlang deuh chu an pan thla thing tlu ro sei puya voi ni khat che to ti hriat tak chu muin ke sanga chu han hoi kuala thlang deuh hleka nim pe deuh san chu muin a pan thanga la nim lo pe deuh san chu a han vai eng dewa sei pui chu a muta sei pui nan chun zamua ka lo om na lam chu a han pan le a zamua kan ke sanga sei pui ken a mu chuan kha chu nemi sei pui ken chu chu ni kha alo ti thuaya ke sanga chuan thil dik lo om ti hria in ti te ka thian te om na lam khai pan le phot te ang ti nan chho le ta ni ho pon an lo mel thap mai ke sanga chuan zamua ka chu melin muaka nemi hi hruai lui ni in alanga chu tiang ti du tur om ang chu hriat in ayem a han ti phong maya zamua ka chu rum ngal data mai chuan an ni ho khan ni ngai don chu ti in ain hum ru ngal tral maya por thanga chuan an ni ho ti chu tu tenge lo ti thua in zamua ka chuan mim bung khual te chung sang chu asoita asoi zo chuan por thanga chu ading ngal hlui maya khayo min va hlau lo sak sak vele kho chung lut vatila rang takin ngalan ngai ani chu a han tia tuman nial lovin kho chung lampanin ankal ta voka pasal tha thlera te po thang ne mi hnuk dot chung chuan man mo takin ankal mok maya thang ne mi kal thadu vak lo chu kuta thlak lo chau hi ani berto chuna te thian ho chu an ngai dan ani chi lo na soi chuak lovin ankal ve sau ringot mai ani pasal tha thlera chuan kan tlan thui khat ta hian ni chol chok teng u tin ne mi chu anam thua ama po thu ve ngal boka thang ne mi chuan min kalti ro ka kir du to lo ka ti ni lom ni a han tia pasal tha thlera chuan I du emo du lo emo ka nu thleng don tho cha pasal tha deng thlera hian ka ti tur ka hlen ngai thi ti in it mel za thian ne mi chu a han mela chuna chuan pasal tha an hria thuna chuan min ron ngai don ani o mong kon khopoi soi hi afu vakin karing lo aron tia pasal tha thlera chuan heu chu I hlau deuh ti na em ni ngam le min ron se ti nia tunga kan nian hra chiang deuh don ti na ni mai alo ti in anui huk maya chuna chuan hlau thua chuan hlau la lo ve ma se ke ni ho tan ngot chuan be mi an ni karing lo alo ti ve mak maya pasal tha thlera chuan thi theian ni ve chung chuan be mi lo tu manom lo in hlau dewa ni le min lo kalsan mai ulati nia alo ti mai si chuna chuan an pasal tha in ne mi amel dan a hriat thiam ve ka wangin kalsanero atum hau lo khuapo athim ruai ani to chuna chuan an hnulam chu abi le zau thina upatrial to ka thu alo pom kher chu ain siru to viawani alo be sei ruk ve em thin ne mi la chu an pasal tha chu na kei pui sa hau de bur mai ni hian alang boxi thang ne mi an nu lui tran tir khan nia her boy to khania an la thleng thui em boxi lo an ron phangai don ti hria in a thian te hnen a chuan an pasal tha hriat lova an mani ron tu te thom an hriat chuan
rang taka in thiar fi hlim ngal tur ti in a hril tup mai ani ke ranga te ho po kha man mo takin mani in lam theuan pana in an thlen chuan ke ranga chuan thil om dan apu chu han hril zung zunga chuale ngal mai han tuma lal thang lian a chuan ngoi te ta ya nangma ngo chuan kal su tin engchen ngein thang don po hriat ani lova ria fai te kha akla a han tia sui thang point ama mo tur chu asiam sak ve mok boka lal thang lian a bok chuan tlangwal som vel tal hruero a han tilea ke ranga chuan trul tilo viau ma se a chung te ngai that nan som ngai em don em ni thuama te u naw somila tok mayang mua ka khan tel ve tum ngai bok dona a han tia lal thang lian a po chuan a tha e kan nu la hruai lui tu chu anung chunga ron hruai ho ngai in tum don ania a thailo tak le ti dan kong chu in hriat kha alo ti ve ta ka chuan chu amaya han tuma sui thang chuan phim khur viawang cheo a han ti sapa ke ranga chu bu ngatin thuama te in lampan chuan a kal ta ngala kot chuan thlen chuan zamua ka te pa fa le a thian te po chu an loading thap to valu pa denga alo tel ve boka ke ranga chuan kan kal the ni mai lom ni tin ma hruaya an duk ngal ta pura nemi sei puyan hmuna tang chuan hnu an han bi tana thup ve viu ma se pasal tha khual kai tan chuan hmu mai chi ni heklo an kal le ta para an kal thui deuh ta ka chuan hnu po an thup uluk chia to lo ti hriat tak hian mu po har to lo hle nemi han hel le that thin tal vel na kha an thup seng me bok si lo pasal tha zakhi na te pa fa chu an ngoi ngar maya an mela chuan an lung oi lo hle ti po hai the ani lo khua athim don me chuan an in chui thui to viu mai an hnu atang chuan zan lai pel ma in an phak man nge an ring to an mi te zinga silai hum an om ve wang chuan film kurero atul tian ria pasal tha zakhi na chuan ngoi te u zan ria te hi bar phot teng u aron ti ta ka chuan an chafun chua te chu phorin zan ria chu an bar ta honga zamua karil ruhman mo to lutuk chuan bar po abar mu mal ve meulo zanrian bar kham chuan khua po athim chiang to hle vai belten zuk zo nu chuan malam panin an kal le ta para pasal tha zakhi na te pa fa chuan mei cher tel lo po an ma hruai tu ke sanga pen buai mi lo chu mak an tiru viu maya mei cher kenga kal zok po an in pal buai le zau fo ani sia ko chunga om se zan lai ar akuang don to ang ti vela chuan an malama mei cher phezau zau chuan muta ke sanga chuan tikhan ron man mo lutuk lo ula kalova ma sange ti in mei cher po hum lo chuan akal ta ngala pasal tha zakhi na chuan mong kon sapui ti om reng ilo ni e atiru rau mai ni ke sanga chu ven thon tur anei to lo boka adu khian adu pur maya muam da chung vel akal meu chuan ama a mei cher eng a mu po chu a nai to hle thoma dim thiam boka ami te chuan a thoman hre haulo ti po hoile zau po anom lo dana a chiang viawani korte pakhat kanin chak tak hian adok zok maya muam da chung vel aral le meu chuan mautlu nga vel bakin a hlat to lo anin palbuai khadri po a hre thei to silai keng anom ve ti hria in thanglama chuan a chuka thang dewa tang chuan tlan khal tumin akal le tangat ngata lo fing chen vel akal chuan chaklama chovin anron paltlang nge na tur laia chuan alo chang taran mai reilu tuk chan pon ngai lo me cher eng po alo lang ve ngal mai bok an ma hruai tu chuan man mo dewang u khofing cha don thlengamin tu te thom kan la hriat lo chuan reilo te kan ching sek don nia a han tia tu manan chang zui lem lo ron nai zelin mautlu khat vel lakin an in hlatta an ma hruai tu han dak chuak chuan an ma me cherin ayan fia phak chi si lova chuan
mishing ding ruang amutatlat ding ngalin tungay ni ahanti duta sana ero adong lemlo amay serahan vai al chatle nuwa ahan ensian le chuan tuma mu turalo om le tolo makti deuh tak chuan amit vayem ni o tiin amita han nuai deuh chat chata uluk taka en le po chuan mu anei to tlatlo malam pana pen le tur chi chu enge mori deuh fur hi sia in an ma hruai tu mei cher hum na ban re ka tak chuan enge mo hian ron fu sokin mei cher ken po chu a thlau teu hle a tre chuak teu viu bok pakhat han hoile chuan lalu tuklova an lampana mei cher ron eng phei pap pap chu muta pasal tha min tu ten ron hnai to viu vania a han ti sapa pasal tha thlera chuan kan mi hruai lai hi kan himna turani chu wangin a hnung bera khan kaltir ula abana chel tlat thungang cheu ti in malam pana kalle maya han tum chu ama chuan mihring ruang amuleta asilai chu lek kangin a han tin wangwanga a me pu ma chuan a thil mu chu bole ta dai mai makati in kami apo angai to chi alawaniang asilai chu lek niama nung lama anron nai chak boxi pasal tha meu po angai tu na buai tamap mai chuna chuan a thian te chu a han mel rala nila chuan an lo mel ve boxi lo pasal tha thlera chuan tran mun rem deuh melangai ti sia in malama chuan a kal leta thui po pen main tu emo hi ron dok chuak thutin pasal tha thlera chu aron su thal maya chuta fia chang red rotin thi vekin du lo chuan at so buai lo mai ro ti thoman hreta thang ne mi chuan lom tur nge hlau tur ti po a hrethiam lo nge lo thleng zel don ti chu khur deuh dar chungin alo ngak ve top mai ani an hnung lama thom la chu aron hnai to em mai le ngal pasal tha thlera ron tho chuak le chuan a chem hu min a tu falu bong nge moi ni te chai chu le aron tingal chur mai chuti lai tak chuan hnung lama tang hian wai khalai pasal tha phua chop chu ilo in lek phek ve dewe moni chu le mong kon sapui ma sia milek ve nga mani mo anuam do ne khoi nge meita chepila munam chu in thlir lo teng por thanga chu na ron tilu lung maya pasal tha thlera poina mi ma chon me chu mong kon sapui an ti nge chu ani ti hrathiam mai in tlom mai ro atum bi khau lo ke sanga chuan a ma a chem hu ma ding tau mai chu muang changa nai phei zelin I thil ti hi hra chiang meu mo ka ma hriam hu ma ding hi ka dim te vak ngai lo vania khanula kha in hruai lui ma khan tu tenge in cho thin rim don ti hi ngai tu ma sa hek ula chu tun hi in thleng lo ni mai tur ina kol na ma phoi ve nga la chu ti lai chuan pasal tha zakhi na te pa fa po ron thleng ve in mei cher enga an lal tu pa le pasal tha thlera lo in din chil ran an mu chuan zamu ka churon nai ve nga thuaya pasal tha min sha thiam la kha chu ati man chi atia pasal tha thlera chuan ke sanga lama chuan a chem chu avai chuak ta thu mai lo in her zokin pasal tha thlera chem chuan aron thoi ngal fuwa in herlet le zok pa in akol nam chu a han vai chuak ve pu mai pasal tha thlera po lo tol hnung dorin tlema alu a chan ngal lo chau chuni ke sanga chuan room hut pa in a han bo zui tak mai chu pasal tha thlera tan in dan sen ani mo lo a tre that reng maya reilo te a ataksa mun sang chu a thi per hur to mai ani ke sanga chuan a kol nama pasal tha thlera ko vu pa hian ilu katananga ilalpa ma ngei kadang a han ti thop sat mai chu ring lo view ma se a chiang ke kok view tho mai pasal tha thlera chuan ami ma chon chu a khan lo hle ti hre ma se tlom thu au chu apuero atum lo ti aom dana chiang hle zalo zatanu hak pa hian itum chu hlen han tum chin la alo la ti ve cheu maya ke sanga chuan kha o ti le akol nam vai chu azok pa thut niam arul nga la
a hreite chu vai chu ngal zuk bok a kong nam vai chu chu lo dang ve bok ma se a kong zon vela hreite ron phe phei zok ero pumpel turin a chuanin a phato tlat lo khel ru rirop khopa ke sanga che na wang chuan tre tuarin a pai zui nok noka pia dewa chu na thing thi nok a chema in holding sham shamin a khel ru chu ke sanga chuan a chek chia ti hriat takhian a thing thi po chu a he deuh bam mai pasal tha ve tok takani ti hriat takhian pasal tha iti tur chu ti role I chem kha chu a hriam tok lo hlau dang kha ka chem hian kalu chu tan ro a han tia ke sanga chuan ilutan nan ka chem hi hriam tok ti le a kol nam vai chu azok chu han ruala pasal tha thlera lu chu ataksa tangin atla rang mal nola khur chur churin atlu thum zui dup bok pasal tha zakhi na chuan thang ne mi chu akianga din tirin chunata thian ho chu melding ngar maya zamua ka chumuang changa ron pen suakin chuna heng thil hi engwanga tinge ni bung hat hiana hantia chuna chuna chang haulo zamua ka bok chuan isoidon lo mo athu shima nang hian min lo chau hle thina ni lom ni kha siam humin kanin ma chon ve don em ni a han ti le chu por thanga chuan e khai chole chau chu in sa cho chor mai tur chuna kha I chau ve ngam don na nge pon fe ni feng zong mai don em ni alo ti lu lung maya light lora point e khai ke chu chuna hian a chau lu tuk ti ka reng mai so a chau lu tuka aku po sai hlak hlakalon alo ti fe boka thua mate unau pon nui hak mai chuna chuan muaka nang he eng tik lai ma in ka hlau ngai lo che ma se tu na zong a phong chel tuin nia ka beilo ma yang cheu alo ti ve tlat pasal tha zakhi na chuan valu pa denga chu melin valu pa eng tin nge ni don a han tia valu pa denga chuan ke sanga chu melin pasal tha enge ruam man nei nei a han tia ke sanga apa thi na wanga buluk de ngut to chuan ka soyang khan he pasal thalu hi anlal ma nge ka da don ni alo ti mak mai pasal tha zakhi na chuan hun rem changa ni ti hriain kan pasal tha chu ka zui venge van puila la chu mu le hrim hrim ka du taya nemi hi lo shuai ho phot mai to alo ti ve mak maya light lo ra chuan lo ngoi lok teu tin mim bung tlangwal pakhat chu a han pan hnaya kan khopan tur hian tu in nge ti cheu thata kamin chan lo chuan ka ul tliang nge nge don chen ya tin a chuk mel run maya chupa chuan a hlau dew aniang mel zak zak chung hian upatrial doka a han ti supa por thanga chuan upatrial doka chuan mongkona vakal to atia inron kal ngal nal nalamo oi om lo lutuk lo ti in chupa chuan ka fanu va hruai ula alo du lo point ti dan zong mai ro inron ho huna inrin phak ba ka thil hlu ka pe ang cheu atiani a han tia valu pa denga chu lo bu ngatin ole chu ti ani chuan ti in thang ne mi lam chu a han ena nemi in khuwa kir le chui du em a han tia nemi chuan du lo ka kir to ngai lo fang ma se ka pa hi abedong mai mai don lova chu wangin remin ti chuan in zinga ka local veang ke ma nge in chiang ta ka pa chu hril ka du ni alo ti ve ta mak mai me cheril rulian ve tak chu ani mele light lora chuan chu ti ani chuan heng ho hi chu chok mok mokila an luin an khuwa thlen chuan a tok mai alom alo ti bul bul mai chu mim bung walten an hlau kher mai pasal tha zakhi na chuan valupa kan hoilam tur chu han ti chiang ro le a han tia valupa denga chuan heti hian ti mayang o kan va in mim bung khuwa chu kan pananga ani ni kan ni to mayang chu upatrial do ka po chu hne mi ngai hian engkim hril se adu tok ve ma na ati ta ka chuan mim bung kholam pan chuan ankal ta ngala pasal tha zakhi nan khan nai lam a hre tha boka kara zan ni an riale nu tlai lam lo sul ho hun vela mim bung khuwa chu in pal lutin
alo mutu te chuan mak ti takin an thlir zui vong hloma lalin chu hnai zelin tual an thlen chuan ring leng long hian por thanga chuan mim bung lalin chung mong kon mi sang ten kan ron dai lu done a han tia tlangau pa po aron dak rang kher mai athil muawang chuan makti mel takin ameng koka rang zet hian atlum lut le reilo te a lal le upa te an ron dak chuak ve nga la lalvan puila la chuan atuala pasal tha zakhi na te pa fa mu chuan engen du a han ti bul muka ke sanga chuan aip te puya tangin pasal tha deng thlera lu chu phorin hei I pasal tha hian kan poya toka alu hi chulo chang vela kan ti ni a han ti chu lalvan puila la meng ko mai mi te hne na tangin upatrial doka poin afanu aron let ti sia in lalin lamaron pan ve hloka lal tuala pasal tha zakhi na te pa fakia nga afanu loading verenga mu chuan ading chut mai lalvan puila la chuan engtin nge ka pasal tha hian in poi chu khoi a han tia valu pa de nga chuan hei itang valte hi zot la ti nia ti in chuna te ho chu han nam kat roka mimbung tlangwal te po anron hnai chak viu mai upatrial do ka chuan ron pen chuakin lalpa keman kan soyange ka fanu hruai kir turin keman katirani eron hruai kira anni ho hian zuin an that ngutani nge yang aron ti veta por thanga chuan nui hak pa hian inar hun lorani chu halo ti luka lalvan puila la chuan ka pasal tha thatin alunen engtin nge ka khuen ron dailu ngam sok aron ti tatlat atlangwal te mel amutam ta dewani nge yang por thanga chuan enga nge kan ngam lowang in po hi kan kit ngamang chule tin upatrial ifanu kam chuak hingai tharo a han tia thang ne mi point zam map lo hian kapa min ron zui to su iruam man na thalo taka wangin kha pasal tha po khan nuna chan ta ni he khuwa hian karon kir to don lo sumi shil tur cha chuan anjinga karon pen tel ve ni a han ti chu upatrial do ka po ka hau mai lalvan puila la chuan in thu chu eng po ni se ka pasal thalu ne na ka wang khuwa in ron rap ngam hi min musit hle ni chu wangin tlangwal teu anni hi man ro a han ti tuara light lora churing zetanu huwa pa hian lalmo tak chu ni mong kon sapuile a thian te ma hian changkel mutama tam ngot hian kongro wa su hleine ti in atal tum chu alek kual vul maya light lora thu sai chuan mim bung tlangwal te po ati tim ti hriat tak hian tu ma chet chu mai tum mel an om tlat lo chun zom zel tur